Ole Vincenzo episode som pathumna tran le don to ang o episode som pathumna chuan Vincenzo chu silai tin reng chung chuan ka chua fel ma chon engma ti lovin chet la lola ti chuan ka tin lawang che ti in rang ka chak tlang khat ero alak tur thu chu asila chuan rang ka chak chula in a chhota a Vincenzo po chuan tlang khat chula in a chhok vele ngal chu rang ka chak la ka chuan guillotine file lo om ti chu a thiam ngal maya rang ka chak khotizat oma engwanga kha chau khala nge ni anzota chuan hei ka tan chuna tok ti in a chang moya Vincenzo chuan kha rang ka chak tlanga khan file chu om tak tak iring em ni ti in anzota chuan an endon lai tak chuan silai chu sakin an in sul boita a alo che thei vero phian mai le ngala ma se atopa chuan Vincenzo chu ding changzo ka tangin file om na rang ka chak tlang chu alak sak theita choti mek lai chuan junwa chuan babel malam pandan tur chu alo soipui ve meka thuko chang soya tui tak maya junnu an thupui alo lap mek lai chuan International Organization Crime Bureau Director te jonggu chu aron lang hlol mai chupa chu ate department an pu ber chu ani boka chuan tho ho na tur thuthlung ziak tura local ani thu aron sila chole Vincenzo ta chu lo lang le in Vincenzo an asilai magazine a han phoi chu silai mu reng alo om lova Vincenzo chuan tutana thoknge ani thu chu zotin chuan International Organization Crime Bureau spy ani thu chuan alo changa Vincenzo chuan guillotine file izon du wangin in thona tangin ibang deran mo tia zotin Mr. Wang apo kha alo thi thlai thu te chu asoya Vincenzo chuan Mr. Wang kha thidan pa ngaya thi ani lo tiro tia zotin chuan a in tura chuan tur alo tel hi alo nia amit chu thla alak sak to nuwa veng tu ta chu a ko thu a soi ve ta boka chutia Goima Plaza ho cholmang tura an kalta chu Vincenzo le Mr. Chua chungchang chu soin rangka chak lojong bek tura an ngai wang te po ni che kang chu anril ru chu thlak thutin Goima Plaza lama le chu an du ta a chayong chuan chumi chungchang chu Mr. Cho le Vincenzo tu chu alo hrillet vele ngal thuaya an rangka chak ta chu midangin an lak sak an hlovang alo ni renga thilkal to chu theikilin chayong in chanchin ron hril chuan arang chuan Vincenzo le Cho ta chuan chet la ngalin rangka chak an lak chwa sa le man ro ta chu pai thla in angai angalo siam le tum chuan baklengin an che ve meka building a cheng ta chu in chung an lo lut to si chayong i chuan lo ti buain zazel tur thil ta chu alo soya an lo thlen ma chuan an lo siam fel man lo mai an lo tong trai der dun le ta vela chutia an pani khera an lo tong trai dun chu miri ero chuan rin hlel om atia chuatan en chian nak chuan thil fel lo lai chu lo om hlo ni in ma se tuna tan chuan atong chuak ri ta lo Vincenzo le chu ta chu an kal san ta a ti chuan Mr. chuan muang fan rai hian pukasano tia kovin thatakin Vincenzo po chelo ei ve maya boina lian tak kan tok don ati fan le raya Vincenzo chuan enge omjia tin an zota Mr. chuan an momo an rang kachak dana honna tura tana thil poi mo tak iris kha ka kota oma I pailu ta dei sia atia anui toy tai mai Vincenzo chu a au tuara anin mo puna saton hle mai puithiam panhi chuan an ron nang ching vele in mu chuak ta ang mai chuan sual thupa choina nei ni om takin lem an lo chang le a zanria chu an han kila building a chengte chuan rang kachak chu Vincenzo thuruk nia chuan an ring ta hloma ache puin ache pa theile amokan ti lain hei pui lem san chu lo thiam ve ngang mai tapur chung chuan ka chung kwa ka ngai ka khosak ho pui kami mangai ta chuan tiang thil ti du tura hian min ngai hi avana alo ti ve hlop chuti mek lai chuan bebel lam chuan guillotine file chungchang chu an lo ngai to ve mek boka ta chuan thuruk tam tak phum ru ka ni a chu apu chuak ani vai chuan antana poidan tur tu ta chu an lo soya meeting zo pona an chuak chu myong he chuan chu hi ka chu avota pop mai achin felna tur kan nei ma chuan soi chholo tur ka ti mol ani lom ni ti in alo an khum bor pora meeting nan nei zo nu chuan chairman hana chuan sung hi ka chu mimal takin motor chunga chuan lo bia in idu angle isoi angin kan che a chuan engdin huna nge min din tir tak hi hei om je nei lo chu ni hi ti in thinrim tak chuan alo chua chal ve bora a chan chet tur je ta chu thinrim takin alo hril mol bok su hi ka chuan thuron pele in junwa chu abele don nei chuan a taka che tur le chu mang tangkaya company aro chan thei tur thu chu alo hrila te chuan su hi ka churon ang chuan police station a chuan a chetan ta a midang ho chu vau kwalin poisa ta chuan an vom vela miang hi lo lang in huat mel tak chuan alo en renga junwa babel group CEO dik tak ani ti chu adar chak khop mai
CEO lum lu ani ni tura chuan anaw han sio chu anin u naw na lan tir nan chuan asana bun lai chu ape a an lum lu na chuan reporter ho chu an tam khopa junwa po chu alim khop mai media ho ma a chuan hlim deuh chuan tha an la kol vela anaw te po chu ngai om tak hian akwa vongvonga anawin babela lo en kola wang chuan tundin mun thleng the ni je te chu asoi ve bok chayeng levin sanjo chuan vision team te en thlaturin roman na chu an lo siama an thil tumber chu babel company union leader chun chuan chu ani a thil ai tur chuan an chuak ta a union leader chung changa chuina a chuan an leader bera chu hlokna amu theina tur ani phot chuan mi phat san thelo mi ani te chu an thra chuak ta a goima plaza chengte ho nen chuan an thok khowa union leader ber chu chul u ka chuan twin shot gang jing ami anga lemchangin amanta a khopona chuan a hruai ta a goima plaza chengte chu tt khomin union leader riat thei tok vel tur chuan ama an rem dan tur ta chu an han sei howa union leader chu lo harin building a chengte chu an kowa lo thei lo chuan vision team leader pak chan ke chu phone turin an tita a chan ki ne na in biak na chuan union leader chuan chengnoi sop lo keng tur chuan ati a alo keng lo ani chuan an thil ti tan song song chu a soi chho vek tur thu a hrila phone a anin bezo chi chu goima plaza ho chu lomin an outdoor dur mai an mi hren chu ei turte an han bar ang lop lopa Vincent zo le chayong chu prosecutor hena chuan vakalin Babel group ho anti union strategy chu an va pe a chu ringot po chu Babel group dap phalna tan chuan thil tok lu tukania prosecutor chuan chu tiang ang document an nei the chu makpo alo ti hle nge ani union leader rubo tu te ho chuan thil an lo ei khoma tui an ti hlom le a chayong chuan lawyer ni ain mafia ni hi ka in mejok alo ti ve seka ana po chuan keipo lo ti ve in until ti vel dan chu nuamati thute an soya chayong chuan Vincent John hena chuan Italia ka zui ve chenga mafia ho dan ril tua katrang ve mai donem ni te a han ti le loka midang ho po chuan an lo chak ve na samai keipo an lo ti sup supa ina an ho nu chuan Vincent Zo chuan asawa izagi tukver pon lo om chu ei tur awa pe a until ti dan vel da chu awa hril ve mol ringota katha soi om je hi hrethiam te a han ti a ai tura pe ka wang chuan nakina min rulet ve don nia ti in athu soi te chu ati top ta a junwa chu prosecutor officer chuan an ko owang chuan avakal ve a ma se media ho chuan an thil ti sol po chu soi set lovin athom hak le anung chang chu soi chun zuma an nei ta zoka chayongi le midang te chuan chu tv a an lo en thrapa jungwa mel phena sual in phum ro chu an mutlang thei veka thil ti dan tur chu an rom man ve ngal boka vision team ho chuan anale nama insiam danglama an na thona muna kal chu an mana tu tenge an ni in soifia turin an tia engtin tinemo an in soifia thei ta rama chelu ka po chuan vision team jingami in an file than khatte thuruk tuma atlan chia chu umzuin kar thleng don ti a chuan Vincent Zore cha yungi ri chuan lo dangin an document chu an lak saka jungwa chu prosecutor ta chuan thu jot fi in thil an ei mol lai chuan vision team ho an check chungchang ta chu chanchin thara chuan an ron puang ta choi mai an hriat lo pakhat chu vision team document poimo tak chu Vincent Zo ten an nei to ti hiani Vincent Zo ta chuan union leader chu Park Chan Kia chu call tir le in Park Chan Kia chuan an document chu apek thailo tur thu le in biang na adu thu alo hrila nama chuan arsa alo ei khum tuama union leader chuan a han deal ve a petur om ang tak chuan an om kwal vela Vincent Zo chu Babel ho press conference nei na tura chuan avakala chumi boy pui tur pakhat hne na chuan thil ti sak turin angena poisa tam tak apek tur thu a hril bok zana chuan jungwo chu hora thu soi tur chuan akal ta a hansio chu stage a chuan ding ma sa in a u chu thu soi tur chuan a kau chhuak ta a stage a anin ko nu chuan hansio chu a chuk ta a jungwo chuan thu a soi ta jungwa chuan thu soi mol lai chuan Vincent Zo chu lo lut ve in chayongi ero alo omsa a ai turken ta chu Vincent Zo chuan chayongi chu an pe ve boka jungwan an company chungchang a soya an motor thar tur a han soi vel chu monitora chuan union leader le vision team leader Park Chan Kia in biak na chu alo lang ta dai mai babel thil ti dik do ta chu an lo soi du na junwa chuan ti top turin anaw ta chu a han aulum loma hansio chu ti top turin akal ngal wata ati top mai thei ta si lo ati top theilo wang chuan video chu a top thleng chuan an enta vek thloma chutia video chu an enzo rol chuan achung namatang chuan vok thisan chuan jungo chu aron buak ta pop mai chayong chu zadeu mai hian ro nei chuaka hansio po chu a hlimril ru khop mai
Vincent zo an a popcorn aron thea bravo aron ti phei chuan a hlim le zual khop mai jungwa chuan room tak le thinrim tak hian alo en ve reng boka ole tikhan Vincent zo episode som pathum na chu kan lo zo le ta a clear tu te comment like subscribe le arim chan phei chuan milo share sak tur chewin kan ngen mol mol chewani